Zhao Jingchen office lam chu ron langin chengji chuan an proposal vel te chu alo chher chhuaka Zhao Jingchen la chuan apun fen ching ringot chu alo mel thung thau thutin dokana thil om te chu a hui thla veka chengji chu a chutir a hnai le to hle a chengji chuan eng thil ngei ti hi mi in min ron mu ange ti in alo nem Zhao Jingchen chuan unaw ang chawa omdu si in hetiang ching le tuk te hi ron hale si amo min thlem le chu itumani lo mo ati chengji chuan hetai lo omdon ti ka shelei nem ti in lo changa Zhao Jingchen chuan ani chuan ka khoi du mang si lo mi dangin an I theinan che iti ani mo ti in fo chu atum chengji chuan alo nar ngat ngat thung chu tiangan omkwa lai chuan assistant liu te chuan Jongwen le evening te ron kalmek thu chu aron shila chengji chuan alo hlau lutuk Zhao Jingchen la chuan lo dang luk ro ti in chengji fo phe chu atuma evening chuan me chedang an omnia a shat wang chuan assistant liu chu nem sonin ruma chuan ron lut chengji chuan a file te chu alo charmek evening chuan chengji hetai lo om ve amo ti in mak chu a ti ro lutuk Zhao Jingchen chuan na a modu wangin ka hminga lo manga a proposal te ka lo en sakani hi ati chengji chuan nu ka ti pal alo ti evening chuan chutiang soi ngai lo inawanya khati anga ti shom kher kha angai hleinem ti in Zhao Jingchen chu a hau ta zoka Zhawen chuan chengji hetai lo om ve hi ka ring lo sin ti in ngei om ru tak chuan a chonga evening chuan inin sha ami ti in alo zot wat Zhawen chuan o school khata lutin dormate kan ni boka ti in alo chang Zhao Jingchen pan hnai pa chuan I unaw nu ni hi coloring ngai hleinem khovel hi azim ngot mai ti ro te chu ati vela chengji chuan a soi thui hlawang chuan nu restroom ma ka kal lok don ti in a kal Jongwen chuan chengji kha a om anom lo mel e mai ka va bechin nge ti in a zui ve ngal evening chuan Zhao Jingchen chu nang ni hi chengji nen ani kha anin shelo ka ni chuan I ngaizawng ve deuh reuh I soi chu ani kha ani mo ati Zhao Jingchen chuan chengji tur ai twari turin ani kha a chaber ti ngai to in o ti in a changa evening chuan inaw nen changralin tiang hian engtin nge iti the ani kha chuti anga itana changkai turpo ani lawa mi house satla ve mai asinani chu mai ba ka inaw tan pon entirna chalo takani ngaizawng anei angte khan an soi le ngal mi in an lo bumang ti te hi anya ka hlau lo en thladeu ro karman to tak ten ron shwain big man to tak te anei thar te an ti ania putar te lo ngaizawng ta se engtin nge ni ang ati Zhao Jingchen la chuan ama vekani ti in sha in anui suka ngaizawng anei amo alo ti mai mai chutia anti chan chu aman adu lo ani chuan alung oi lo wangani thu chu a soi tel boka restroom a chuan chengji chu lo la omin akut chu asil meka Zhao Jingchen in lo tura ati lai chu angai to chhuak Jongwen ron lutin karin angrengin Zhao chhungkua chu chutin ichunga an tha hau lo kapoi soi lo la kapuyang che aron ti chengji chuan pui ka ngai lo alo ti chwa chu atum Jongwen chuan akuta chuan lo man betin nang hi Jingchen hi lo du ve te ani sok lo mo ati chengji chuan akut chu phi thla in chu tiang engma om lo ati Jongwen chuan a tha e tiang chuan ni reng ro se I o lo tur I otani chuan I chunga hian ka fel vak don lawania ti in a vaw a chwa sana chengji va chwa chuan Jongwen chuan Zhao Jingchen chu su paken sakte chu alo intira alo inti thei ve lutuk chengji chuan nu kalo va chhuak ma support mayang ka bo sin min mudu a ati evening chuan ole mase naktu ka lo ho ro o thil kan ei dun lo na po are to alom ati chengji chuan ole kalo ho don ania ti in alo chang evening chu lom hle in chengji chu ava pan na ya mase kan ei chhuak don nia midang ka som ve boka ama aka soi to kha ania in mu mai mai ani bok dona I du lo chuan in mu huna I no le thei thawania ati Zhao Jingchen ngai dan chu ani lo le to hle a alanaw pang emai graduate phot ro se alo ti evening chuan kha chu I lo boina tur om lo ti in chengji chu
i mudu angem ti in zota chengji chuan blind date kal du thosi kemin kaltir lawa tumbi ka chu mai ba ka kanu hian voi ni asoi to a ka mulo chuan asoi reng don tho ti ngai to in ka mudon nia ti in a changa jongwen la chuan chengji blind date ta ikal don na mo kawan lompui che ti in jarjing chen chu abana awan vela jarjing chen chuan chengji chu rumlu tuk chuan alo la mel zui chengji chuan kalovakal photange ti in a chwa san ta hloma yuning la chu a hlim lu tuk atuk lama chuan yuning chengji le anmi hmutur mi si te chu restaurant pakhata anlo om khom to a chengji chuan rimoi chu alo tumsak yuning le mi si te chuan thingpui in chungin thiam ti tak chuan an lo ena mi si chuan in hmutura ber kan du te anin hmuthei don ri si lawa ka fapa bonan ve hi zongin a hna hi angai poimo lutuka alo ti yuning chuan mi pa te chu an ni dana lom ka fapa po hi ani thawanya taka ifapa hi nangma a enkol sia chuan I enkol tha hi ka ti ani ti in a faka mi si chunui sukin nanga lom le enkol thiam chengji hi in fala ka ni ti kalo sha a tinge ifapa nen hian I soirem mai zok lau ti in a zot yuning chuan nuin jingchen hian a seilen lai mu angania chutiang zong chuan en tlat lawatin ni te in a changa an hnung lama tang chuan mi si fapa I group president ni bok I bonan churon lutin kut chu aron beng luta mi si chuan bonan tinge ta khani lo din reng local ro alo ti bonan chuan karon tlan pel dona rimoi taka shat wangin kalo lut ani hi aron ti yuning chu chibaya buk pa boka chengji po chu ron kal na yin bonan chuan chengji ithiam hle mai alo ti yuning chu lo nu yin a hming pa ngai ni au ngal the ania in shilok sa te po in angalom ati bonan chu nu yin kanin muto alom alo ti a chengji la chuan ala mu ngai lo wang chuan mak chu alo ti lutuk bonan chuan an school kalchum khan dance competition a pakhat na te kha an thala kan lo tara ta chuan ka hmu alom ati yuning chuan chengji isha I library kal zia na apo khan poisa tam taka donate to anya o alo ti ve boka chengji chu tlem chuan alai ve deu mi si chuan yuning chu signal zewin yuning chuan kan thurei to lutuka kong te po akham to alom kan lo va chhuak har lok ange lawin kom ro u ti in an pahni chuan an chwa sana bonan chuan chengji chu ka na yin thilpek chu ape chengji chuan kala thei lawang alo ti bonan chuan a ho lutuk thil to po ani lawa laro ita tura kalo ken chi ani hi ati chengji anui suk lai chuan jarjing chen churon kal ve thutin anui lai chu atop ngal mak bonan thilpek chu ala ngal bonan zok chuan he chief jawani reng mai ti ya lawin hmel sha tirin akut chu a phor chhuaka jarjing chen la chuan tungei ni ka shalom ti deuh muk chung chuan chengji chu thingpui khamin lo thlit ro ati chengji chuan tum vau chungin a thlita kha ka u ati jarjing chen chuan Mr. Yi khan thila pe bok chasia engei pek ve don I voi khatna chu I pe thai to si lawa ati kher chengji chu ameng phok lutuk bonan chu enin nakina kanin hmule huna ka pe ve don chenya ati bonan chu alo khi vurvura ole kanin hmule huna thilte kan ei dun don nya alo ti ve bok jarjing chen chuan thik le in alo mel rum dun lutuk bonan chu meizale idu empty in zota bonan chuan o apoi hleinem ti in lo chang jarjing chen chuan pe mai lawin dokana chuan da khera bonan chu anui top ala ve mai bok la in chengji chu lighter ti al saktur chuan nge na chengji la chuan ti al dan tak nyal po chu alo shelaw bonan chuan a shil chopa chutia anom lai vel te chu jarjing chen chuan thik mel tak chuan alo en renga bonan chuan a khu chu chengji maya chuan ti khu palin chengji chu a khu ta kher khera bonan chuan sulai dewa son ka wazu ange ti inakal son ne chengji chuan lighter chula ti al rengin jarjing chen chu I chan ve du em ati jarjing chen la chuan lo da sak makin alama chuan apot na ya mule ituma mo ti in a zot chengji chuan min tharo
kanuti an ve rengania alo ti yuning misisi le jongwen te chu an ron lut hawa bonan an mu chuan engwanga chu ta omnge ani chu an ron zot bonan chuan meizel ka zudu sia ati jaujing chen ron kal thu chu asoi ta nga la jongwen chu Miss Jong kalampun kanin mu to kha heta enge lo ti ve don ti in a zot jongwen chuan jingchen ka mu du a ti a changin lung oi vak lo chuan alut chengji wa mu ra chuan chengji nang po ilo ve renga ni mo khovel hi chu azim hle mai aron ti le nga la jaujing chen chuan heta enge ron ti don ti in bul deuh tak chuan alo zot jongwen chuan ka koli le du si lawa ka message po heta chengji bula ilo le mai thau si a ati takher yining te churon lutin jingchen heta local ve ni mo aron ti mi si chuan he hi jingchen chu mo nakina po kan chhungkua kanin soirem the ni chuan bonan tan po a changotang ati jaujing chen chuan na chu na ania engdang nen ma chu po turani lo alo ti se ka mi si chuan shilhai mel tak chuan en top yuning chuan engpo chu ni se chengji bonan nen hian zanja te kil dun ro u ini sha chanan alo ti bonan chu ron lutin mi sha thiam ka ngai le lok don ani hi na wanga ka let le angai to a aron ti chengji chuan ani chuan bonan rol hian kan dom lama ka let ngal mayang alo ti a jaujing chen chuan keman ka thla mayang che alo ti chengji chuan nangte chu Miss Jong I thang chu ti in bonan chu ikal na tur lama thau khan kan school a oma min tha phei the nga la ngem ati bonan chuan theite reng mai local ro ti in anin sui chuak tur te chu jaujing chen chuan alo me room lu tuka chengji chuan jaujing chen alung oi lo ti shereng ma se azui lui ta thau bok bonan chuan chengji chu andor ma chuan thla in chengji chuan a chwa ma chuan lom thu chu a shil bonan chuan vo in ka hun nei dan chu a boi noi sia nakina kan ti le dona mi nyang ati chengji chuan Mr. Yi englowania vo in ka local chan hi chu ka chung te min nor luina wang chawania ati bonan chuan nui sang chung chuan ka she thiame nangni angrala chuan blind dei du lo hi a oma lom alo ti chengji chuan kalom lu tuk tia chhuakin atlan liam chu a ena andorm ko ta chuan jaujing chen chu loading reng to in chengji chu a phu deuh zuk belo chuan lu mai chu atuma jaujing chen chuan abana chuan lo manin voi khat in hmun na a I in shwai hotir ve lamo ingai na ta nga lami in hmule te in soyem enge ka ra khan in soi ti in thik ti sha tak chuan na zot chengji la chuan o in hmule kan tumalom ti in lo chang jaujing chen chuan ilo ol sam reuh hle mai ati akya kal mai tur chuan ati a chengji chuan nangpo jawen murem itive thawalom engma ini bik lo ati jaujing chen chuan kanu in ani kha kabia nu thup kha amo ati wangin nangma ka ven him theinan cheka kyanga omtir mai kani ilo thi kami ati in a pot nai le sau chengji chu tal wakin akeya chuan ra saka changlo chuan lu san dai an sir dewa chuan jongwen kha lo om rengin an thu soi zong zong chu alo ngai thlave veka tu emokolin chengji chanchin zong zong chui chuak tur chuan ati ta ngal sin chu in thlakin chengji thau cha chu alo in siam mol mola yoning chuan a ron kol bonan ne nanin kar chu akal tluang em ti chu arun zot chengji chuan adu song kan ni lo wanyang ti in lo changa yoning chuan apoi lo midang kan song le mai don ya ti in phone chu ada chengji chu in siam chun zom le ngal mol molin ador me chuan chengji tinge in sun chwa don semester khacha kan mabak to si a alo ti chengji chuan mani in tundun thei ma ka du ani tia changin a chhuak ta nga la in pakhat chula in alu chia tia chuan manager kin sang khan ron kol an proposal pomani thu le jaujing chen lom thu shil tura zan party na akala ngai thu chu aron shila chengji in a chan ma chuan phone chu a off le ngal dai zana chuan hotel a party chu jaujing chen te chuan wa sayin chengji le manager kin sang te chu an ron thleng ve che a manager kin sang chuan chengji chu wine pe in jaujing chen ne na to siam pa a lom thu shil tur chuan anor le ngat ngat to chengji chuan manager kin ma se ke te chu intern chau kanya nangman ti zok mai ro ati
manager kin sang chuan ka soi ang chuan ti mai ro ti in adara chuan anem ama chu alakal son dai zui Jaujing chen chuan ron mu in a ron pana a bedon chia tia chuan jongwen chu ron lang ve hlolin Jaujing chen chu a ron kai le chot to Jaujing chen chuan heta engei lo ti in alom lo ti sha tak chuan a zot jongwen la chuan hetai omdon ti ka sha a kalo kalani hi chengji nang po ilo om ve ni mo ati assistant leu churon kalin Jaujing chen chu a ron shiru sar sara Jaujing chen chuan chengji chu enin milo ngak ro karon let le nga lang ti in an pe loka chuan a pheisana jongwen chuan ama emu in ti in o le kalo nga kang che ti in nui var var chengji chuan kal son ve ngal moi chu atuma jongwen chuan lo dangin nang hi mei chhak theilo takini hi ipa in adam la in Mr. Zhao Ming mangin thil ati swala meite anei boka athuruk mi in an shat wanga ain ti hlum nuwa nang le inu in Zhao chhungkua alu danin zong le boka ati chengji chuan ngai sak du lo luin kal chu atum le jongwen chuan lo van betin tuna hian inu po hi adam lo tak tak amoni in sak theilo nu fa le mai ti in chengji nu chu moi lo tak tak chuan a soya chengji thinrim in sum thei to lo chuan kanu chanchin kha soi su ti a hawin awain ken lai chuan wa ka tum Jaujing chen chuan abana arun dang man ta hlo aban chu athi ta nga zoi zoya chengji chu a in thiam lo no lutuk jongwen chu Jaujing chen in chu tia ama aya arun torwang chuan alo lom ru hle a ana empty in lo von sakwat chengji chuan ba deuh noi chuan kati pal alo ti Jaujing chen chuan assistant lui chu chula CCTV footage ti bo nga tur chuan ati a jongwen chuan local ro damdoi ka hnai sakang che ti in Jaujing chen nen chuan anin zui phei chengji chu ain thiam lo hle a manager kin sang chuan alarun hau zui mipa pakhat churun lutin ani hi maming Zhao jongwen ka zen ani jongwen te chuak tur nen chuan insul pelin ruang man na an nei ti sha tak chuan anin mel nui suka manager kin sang chuan ithil ti hi apoi thei ti sha em ngaidam dil watang che an mani an dil thei lo wangin an mani ai o in manager ma ngaidam dil mai ro ati a chengji chuan ngai twa chiang mang hle lo chuan alo pom ve vat bok